Lehkhathawn 2070 kum a ziah. Tun kum 2070 hian kum 50 ka tling chiah a, ka hmel han en erawh chuan kum 85 hmel ka pu a ni. Tui in tam tawk loh avangin kal natna nasa tak ka vei mek a, rei tak dam turah ka inngai tawh lo. Tunah hian kan khawtlangah chuan a upa ber zinga mi ka ni tawh a ni. Naupang kum nga mi lek ka nih lai kha ka hre reng thin. Tunlai hun nen chuan a inang ta lo hle. Chutih lai chuan park te chu thingkungin a la ngaw khup mai a, chenna in te chuan huan mawi tak tak an la nei a, nuam ti taka inbual nan darkar chanve te ka hmang thin. Tunah erawh chuan inbualna aiah mineral hriak leh hruk puanin kan inhrufai ta mai zawk a nih hi. Tun hma chuan hmeichhia hian samsei mawi tak an nei thin a, mahse tunah chuan lu sukna tur tui a awm tawh lo vangin mi zawng zawngin lu kan ziah kawlh vek a ngai ta. Chutih hun lai chuan ka pa chuan a car chu pipe hmangin tuiin a phuh fai thin a, tunah chuan ka fapa hian chutiang mai mai tui hman chu a hrethiam pha tawh lo reng reng a ni. Poster, radio leh TV ah te tuiren a tul zia an tar leh an puan thin te kha ka la hre reng mai. Tumah khan kan lo bengkhawn tak tak ngai lo va, tui chu kumkhaw daih turah kan lo ngai mai thin a. Tunah chuan lui, dil, tuikhuah leh leihnuai tui te lamin a kang chat a nih loh pawhin a bawlhhlawh vek tawh a, hman tur reng reng a awm tawh lo. Industry te pawh hnathawk thei lovin an chawl ta thuap mai a, Hei vang hian hnathawh tur avangin eizawnna kawngah harsatna ni men lo a lo thleng ta. Tuifinriat tui al thlit fimna hmun chu inhlawhna hmun awm chhun a ni ta mai. Heta thawkte hian an hlawh thenkhat chu tui in turin an la thin a ni. Tui jerrycan khat lek avang pawhin kawtthlerah silai chelek meuhin an intihbuai hmuh tur a awm deuh reng ta mai a. Kan chaw ei pawh 80% chu chaw tak ni lovin siam chawp a ni tawh a ni. Tun hma chuan puitling tan ni khatah tui no riat in a tawk an ti thin a, tunah erawh chuan no chanve bak in phal a ni tawh lo. Kan thawmhnaw in bel te pawh a balh huna paih bo mai chi suk ngai lo a ni vek tawh a, hei hian bawlhhlawh a tipung nasa em em a ni. Inthiarna hmun tleuhfaina tur tui a awm tawh loh avangin tui hman ngai lo chi kan hmang vek tawh bawk a ni. Kan hmel te hi hmuh a hrehawmin a rapthlak tawh zawk a nih hi. Tui tlak chham avangin vun a chuar a, taksa pawh e cherin a chak lo em em bawk a, ozone a awm tawh lo vangin ni zung hlauhawm. Ultraviolet radiation chuan vun natna a thlen a, kan pan ṭiam ṭuam mai a ni. Vun cancer, ril natna leh zun kawng ṭha lo hi tunlaia mi thih chan tam ber a ni. Vun ro lutuk avangin thalai kum 20 mi pawh han en mai chuan kum 40 vel hmel an pu vek ta mai. He kan harsatna tawh mek sut kian tum hian scientist hovin theihtawp an chhuah a, mahse tihngaihna a awm ta ngang lo a ni. Tui hi siam chawp theih a ni lova, thingkung a awm tawh lo vangin oxygen a tlem em em tawh bawk a, thangthar te finna pawh nasa takin a tlahniam ta bawk a ni. Chi thlahna kawngah pawh chi a inthlak danglam nasat tawh avangin nausen te chu tlakchham nasa tak nei sa in an lo piang a, fuki kim lo leh piangsual an pung nasa em em a ni. Kan boruak hip man hi sawrkharah kan chawi a ngai a, puitling chuan ni khatah boruak meter cube 37 hip lut anga chhut kan ni a, chu chu a man pek a ngai a ni. Ni chakna hmang a an tih nun, khawl lian pui pui hmangin thawk theihna hmun, ventilated zones, an siam a, a man pe thei lo te chu he hmun atang hian hnawhchhuah an ni mai thin. Heng hmuna an boruak siam chhuah pawh hi a tha tawk lo hle a, mahse a la hip theih tawk tawk chuan a tha kan ngai mai a ni. Mihring dam rei zawng chu chawh rualin kum 35 a ni. Ram thenkhatah chuan hmun hring lui luanna hmun a la awm a, heng hmun te hi sipaiin ralthuam famkim nen an veng a ni. Tunah chuan tui chu thil hlu lutuk, rangkachak leh lunghlu ai pawha hlu zawk a lo ni ta. Ka chenna hmunah chuan ruah a sur ngai tawh loh avangin thingkung pakhat mah a awm tawh lo va, ruah hmi a lo tlak ve chang pawhin ruah hman tlak loh hlauhawm tak, acid rain an tih ang chauh a ni thin. Kum zabi 20na chhunga industries ten boruak ti chhe thei tam tak an lo hman thin te avang leh atomic test an neih nasat luat avangin sik leh sa nasa takin a chhe ta a. Kan chenna vel leilung leh boruak enkawl tha tur a hrilh kan nih laia kan lo ngai pawimawh lo kha a pawi zo ta a ni. Ka fapa in kan naupan lai chanchin min zawh chang te chuan hmun hring rai dup mai te, Pangpar mawi tak te, ruah sur thin te, nuam ti taka tui kan chen chanchin te, lui leh tui khuaha sangha kan hman thin thu te, kan duh tawka tui kan in thin thu leh mihring hrisel thin zia te ka hrilh thin a. Ka pa engatinge tunah tui a awm tak loh tih a min zawhna chu chhan harsa ka ti a ni. A chhan chu khawvel tichhetu chhuan zingah ka tel ve vang a ni. Ka fate chu a rah sengtu an lo ni ta si a. Khawvel hi siam that theih tawh loh khawpa tihchhiat a nih tak avangin tun atanga rei lo teah khawvela nunna nei chi zawng zawng hi kan tawp vek dawn tih hi ka ring nghet tlat a ni. Hun hi kohkir leh theih ni se mihring zawng zawng te hnenah khawvel chhanhim nan hun kan la nei e tih hi hriattir ka duh a ni.